Voin hi August ni somni sang ni somni pakhat zirtom ni ania. Mizo Official Channel clear tu le ngai thatu zong te chiwai vek ule. Tunla in Afghanistan rama har satna le boina lian tak thlengin Taliban te chuan anram anoble ta a aram mi pui te chu mangangin nan trap meka khawvel ram sang te chuan kan thlir thup mai chu ani hi tuna po hian Afghanistan news kanon puang don ani Afghans Nu Mangangte che dan chuan khawvel barkhaihin Mitam tak mittui a ko chhuak Afghanistan rama Taliban te che dan chuan soya hloin khawvel chanchin tharlu tu beratling ome Taliban fighter ten Afghanistan a thuneina an chan hnuin aram mi puide chu an lungain Muslim dan le dun khir tak hnuaya hun le ni chiar chu an zuam theingang lawani bera boina in Afghanistan rama tu mek lai hian an khopui Kabul airport a chuan Afghans Nu ho mangang lutuk chuan an fa te chu mangain lai natle ma sela Taliban ro rel na hnuai an seilen chungai ngam lovin an mani telve theidon lo ma sela an fa te malam hun thlir chungin ril runa tak chungin an fa te chu airport chung lam om United Kingdom sipai te kuta airport hungna thir len an ti mai chunga vorkain sipai te kuta an hlan top mai ani he chanchin hi rei lawa dar ngalin khawvel abarakhai hlea nu ho mai ni lo thalai tam takte mittui po a ko chuak hial ni nan soi nu le pa te tan chuan an nei ro lu mani fa te ngei khoi muna nge anu manga engtin nge an than chawang te po hriat theilo na tur bidang ko ta lan top mai chu an ril runa dan tu kan hriat pui thei ome mi pui sang tam tak chuan Taliban ro rel an hnuaya an kho sak dan tu le an ma hun tur chu ngai tu ngam lovin an ram chu asan tumin airport a anin hlo khatlat ti hriat ania officer pakhatin independent ta hrildan chuan nulai nat omle beidong tak te chuan an fa te Afghanistan rama an seilian tu le Muslim firfia kho obbe na hnuaya anom tur chungai ngam lovin an fa no pangte chu mun ral monga thon dan tur heti hian an dap zui ta ni nan soi mei chia te hi Taliban ten kutan lo thlak na sabok nen an khongai thlak tak zetani ati officer pakhat chuan soi chun zom zelin Afghans Nu ho chuan no pangte te chu khongain ka fa chan him ro ti in sipai ho omna lama an the pheidor dora a hren chu thi hruya te tlain an khongai thlak le ani tin a soi ani British sarkar chuan Afghanistan na thok aram mi te thiar chu na chu a thok zui nga la heti la hian sipai te chu mi pui mangangten anzar boina sa hle ti an soi sipai senior officer pakhat dangin Sky News a hrildanin British sipai te chu Afghans Nu na ho ten puin an dil chiam maya an fa te chu an hne na hruai mai turin an lama an the phailop lop ti soi ani heti hun la hian mittui tla lo reng anom lo ati bok US Air Force sipai hmangaihna khatten Afghans no panglaina tom tak chu an sipai kornen an lo tuamlum Afghan khopui Kabul atanga mun ral muang lama mi hring thiar chu na thok tu US Air Force te chuan Afghan no panglaina tom tak chu an sipai kor uniform mangin an lo tuamlum ti hriatani US Air Force te hian an mi le sa te mun ral muang lama son chu an ni thainan thlo thaina Air Force C-17 Globemaster 3 an manga heti rual hian Afghan mi pui sang tam tak te chuan an ram chu asan tumin airport an pan na sahle ani thole ni liam ta khan Afghan mi pui zaruk rual zet chuan US thlo theina C-17 Globemaster 3 chu nasatakin an bo boya nu naw te po in Taliban ho nena an fa te pe phal lovin sipai te chu an nun na hlutak chan him turin trap chungin an ngen chiam ti an soi US sarkar chuan Kabul khopui atangin an mi le sa te ba ka an tho pui te le Afghan rama har sana tok thean ngai te chu Kabul atang hian Qatar lama an tho chu pui ti hriat ani US sipai ten Afghanistan khopui Kabul airport atanga an mi thiar chu zinga no pang pakhat chu duat takin an enkola khowo ta tuar tur chu an lo khongain an sipai kornen an lo tuamlum ti an soya he thalak thin lung khoi tak mai hian khawvel mi te mittui a ko chuak na sa hle ti an soyani Kabul a US tho theina tangin Afghan footballer lar atlalum thunai tu te chuan Kabul airport atanga Afghanistan ram chu santum tho theina tanga tla a nunna chanta chu Afghan football khel thiam ani thu an nem nget Afghanistan ram boina wanga nunna chanta hi Jackie Anwari kumsom pakomi ni in
Afghan National Youth Team a khel thin ani ti hriat ani a thi hun dar ka le thil thlen dan chip chiar takero an soilang lo thung Taliban hovin Afghanistan ram an ob be le nu hian mipui sang tam tak chural tri in Kabul airport a an phone khoma khothlang ram te chuan an mi le sa te le an tho pui te thir chuan na an thok ngal bok ani thotan ni liam ta khan US Air Force tho theina chuan Kabul airport chu sana tum mek lain mipui sang tam tak chuan tho theina bei tumin an luai mai ni heti lai hian mi then khate chu tho theina sira an bei tral tian soi a tho chuan nuwa mi pahni chu an tlalum zui bok ani tual chung media lamina talan danin US Air Force tho theina tang hian mi pahni an tla thlazuya landing gear mi thiruang pakhat hmuni thu talan ani bok heng mi thi zinga hian Afghan footballer Jackie Anwari po alawm vereng ti an hrechuak ta ani landing gear mi thiruang hi Qatar airport an hu ve chau ani social media kaltlangin mitam takin Jackie anui thu le a thina chu khawvel tan chan na sa takani thuan ta lang ani US President Joe Biden a atong sual emni Afghanistan a Taliban telal nu an ti mai chu avoi khatna tan Joe Biden ABC News sa interview ma se US President chuan Afghanistan a sipai sang ni zanga da an ngai ti tu mai nan thil lo ni na soi ma se the Wall Street Journal chuan chairman of the Joint Chief of Staff Mark Milley chuan US sipai sang ni zanga da angai thu ma dei to khan President Biden a thil thu ata lang ve thunga hemi awang hian mitam tak chuan Biden hi atal ok vel mek ni nan soi hialani US President Biden chuan former President Donald Trump an Taliban te di lo siam pui lo ma se ama malak na ngein US sipai te lak chu atum tho thu a soi chuak ani UK Hotel Kent and Huddersfield 10 Afghan refugees tatan anin buat sei na sa hle Afghanistan buai nuai kara United Kingdom te chuan an theiangang tin thei to pan chu ve mek zela Kabul airport atangin Afghan refugee engemozat Birmingham and RAF Bryce Norton Oxfordshire airport te rumpuyan nitoa industry giants Best Western te chuan refugee te chenlai long na tur an lo bua sei sak mek bok Manchester Liverpool Sheffield le Leeds Council ho tu ten an hotel rang Afghan ral tlan te omna tur an lo honglok sa vek to bok ani Kent le Huddersfield hotel ho te po an lo in bua sei na sa to hle ani Kent online in a report danin Abbots Barton Hotel Canterbury Gothic building room somnga pathumama Afghan ral tlan mi za somnga chet an mi khwal to a manager Mark Cotman chuan an mamo chen om an phalsak don ni na soi Cedar Court Hotel le The Old Golf Hotel Huddersfield te po anin hong hlea managing director Wentop Lee of Cedar Court Hotel chuan an hotel te chu kumsom ni chunga UK sipai te lo chom dol tu te omna turani ati Cedar Court Hotel a hian chung ko som sari velan cheng thei don ni nan soi Afghanistan a sarkar kalphung thar tur Taliban ten puang news agency lar tak Reuters sinata landanin Afghanistan a sarkar phongwon tu tur berangai te chu Taliban hawan ni thu ta langin Islamist militant movement ho tulu ber Haibatullah akhun zada chuan apum puin char saladon ti atar langani Taliban senior leader Wahidullah Hasmi Soidanin sarkar amo phuna changtur te jinga pilot tele Afghan sipai then khate pu antela anni ho po hi sarkar adin hun sang takleng ni na pe kan ni don ti ata langbok sarkar thu nei na inrel boldan chu sang khajakwa somko parukatanga sang ni pakhat hun lai Taliban ten sarkar an kalpuyang khani don ni in report chu ata langbok supreme leader Omar Mullah chu sarkar kalphung tur lim thla berala ni renga Afghanistan a hian sarkar kalphung turatan engtikong main democratic system man ani don lo ni nan soyani democracy chu hlam chiani don awangin muslim dan sharia law chu an hmangai don ti achiang ta ani China in Afghana Taliban te sarkar siam hunang hak China chuan nei to ram dang te angin Kabula a embassy a kharvelova June le July thla khan Taliban ho tu te hi China zinin malak ho dan tur te an lo soi ho vek to ani ma se China hi ram fing tak an ni wangin international level a an mai ti balan du lova
chu wang chuan arukin thilan kalpui ninan soi Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijianan media ma soidanin Beijing chuan Taliban in Kabula sarkar na gil het tak an siam hun hi do thei takin ngak dona Afghanistan a eng sarkar po ding don sela anin siam fel hun kan ngakang chu mi nuwa chau diplomatic relationship nei chi nge chi lo kan zir chiang anga ti bok international reng hian ram pakhatin sarkar na adin nuwa chau ram dangten an pum thu an puang chau zelani Zhao chuan Afghanistan a hian sarkar ngel het tak le fel fai takadin hun tur hi international community te chuan kan hak thlelin an ram po in an puitlin pha ngei kan be sai atibok ole khati jongkha Afghanistan chanchin thar kan puan thei te chu ania Mizo Official Channel thlir tu le ngai thatu zong te in zawaya chunga kan lawm me